ole an chanchin ngai nom deuh mai karon soi photanga mi pathum chanchin ani dona an ma ni soilang masalovin atopa an ma ni chu karon soi chawanga an vai hian hriat lo pon pakhatal hi chu hringe yang alo ni mo hetiang hian alo ni mo itinge yang kumsang khat zakwa somsari pali khan ni puila yani a zan tlaya kumsom thummi fred hi casino gambling poisa thapna mun lian le bengcheng tak chunga athruwa azam hle athil ti tum hi thil that tak ani lo ti asia ati tak donem ti po chiang hlei theilo a ipte tangin a poisa engemo za chu a phora a en wanga en chung hian helai muna a chan hi ngai tu a investors haunen meeting annei nuwa Las Vegas a hian ron thlok thleng thutani a tum em po ni lovin kumthum liam ta khan company lian vaklawadin tharve a hek investors hau ne na tang hian poisa amamo a omzia chu investors hau hian company a share an nei venan poisa company a poisa an pethina an share tur an leichin heng poisa te hi company din tu ma chop that tak nei beise na sang tak nei ten an beise na an ti hlotlin na lo mang ve china sum tamanga i ve china wangin an inda ilo ve china fred po hian a company ka lazel nan hian suma momo tak zeta mase investors tu ma in a company a an puidu lo fred hian dollar million som pathum lai lo loss to a investors ten a record an ena poisa an pengam tlat lo fred tan chuan ti dan tur wang lutuk tuna a company account hala hian dollar sanga chi aneya a company fuel bill dollar sing ni sangli pe kalanga izui a pe ka hun trep to bok dollar sanga chi anei si nei lo ve takani bankrapa asum don na lo tan ve chu ti top maya ngai don nai na langa ana thok te lo pek tur po ya nei to manglova a be se bo hle mase a company din ve te hi ring em a angai hlu boxia a poisa nei zong a ro khom ve te te manga adin ve khani a tuna chuan a chedon nai ni na langta awan nei hle ani lo chuan casino a abul vela chuan poisa thap tu te chu khol bula an oma poker table te hwalin himmel tak an omlain a then chu an hoi kwala taplo chau mel te po mu a ama fred po hian zan in hian a hlim don nge a trap ve don shelo a shet om chun chu du than tur danga nei lo engma tilawa adin mun pom to pa asum don na a business ti top nge zan ina ati tum hi ati ang a poisa nei chun hau kena thapani a thapun hlo chuan a company po engemo chen alakal na tur nei pha hlo theya an thodeu ko ka blackjack table lam chu apanta a chanchumi in Las Vegas casino a games khela hlotlin theina sang ber chu blackjack table hi ani thu an soi wangani a thuwa a poisa nei zong chu chips in a thlenga ati turdik takati abei takazet a khel tranta atir lama chuan a uluk hle a bet tam ngam lo ma se a bet te hote po chu a chak ka feka a bet tam tranta a chak aman le zel aman hlotling theilu tuk chu asir vela lo en tu mi puite chu an lo au hum maya a khel en tur pu an ron pung zela fredero chuan mi pui anga event man lo a thil khel la ya ril ru zong a pe a poisa khel mek hi atan chuan anun pum ang velani ama a chips tu tam taka nei to a to pa chuan a chips zong chu pe chuakin a nga ka dealer ten an card an let ling chu anunga mi puite chu an lo aw le ta a chan chu freda na man le a poisa nei a en chu dollar sanga inatana dollar sing ni sang sari alo nei ta dollar sing ni sang sari chu a fuel bill pek turata na ti a poisa la nei tlem mang chuan a company chu a kaltir theive ta zel boka huna nei pha le ta ani ber he hun a poisa khel manga ani ibela te hian fred hian investors hawa tangin dollar million khat ani theita hlo boka he hian a company din tereu te atang chuan tuna million a kan shiat company lian nei tu hi alo ni tir theita ni fred chu ani zong casino a thapa tuna multi-billionaire lo ni ta ani tareng mai fred aming pum chu Frederick W. Smith ni in a company te poisa thap manga ati lenta khachu FedEx hi ani
FedEx hi kan share anga Chovela Transportation Company lian ber ti thayani kumsang khajakwa somriat khani a tlai lama kumsom ni bor norm hi Hollywood Hills LA California a house party a aluta helai hi veng puile milarte tamna ani a he ina po hian mi an tam em a actor lemchan thiam entertainer le Hollywood mi te tam takan oma normero chu nokve tak mai na oma asam sei thur ve tak nen chuan om ve a helai mi ti ang hian entertainment industry experience pakhat ma nei ve lo hewang hian a in ngai sang riau heta tur po hian ni lawa ma se dar ka rei vak lo liam ta khan motorcycle dora a thona a boss ne nan in hiala an in nge vak ngai lo shima ma se in ti boy lem lovin an om ho ve zel theya ma se hemin hi ro hi chuan an in hauna sa ta hle a an in hauna sa ta deu chu an boss chuan na ban ta hial mai ani chu norm chu hlim lo takin an thona tangina chuaka eleko thlera kal kwala heta hian a thian pakhata muan in bia an chanchin ten in shila norm chuan a thil tia tluan lo zia le an boss in a ban zo chia thu te chu shila a thian pa chuan ezan in hian Hollywood Hills a party a om dona sin ronkal vela ni mai lo mati a norm la chu ril ru she om em a om lai a down em lai ni bok nen chuan ole karon in ti har ve nge karon kalanga ti a tuna party a chuan a om ta chia ni a thian pa po muwa engem mo chen chu nuam mati a midang hriat nei velo ma se thian pa oma an ina an ti boka a thian pa po in midang te hmelhriat tir ve boka a thavek ma se normero chu na aban ani awanga a thin rim na chu are theilawa tuna hian nan nei lo ani ta ringota chu mai ani lo a boss laka a thinari ma top theilo engwanga min ban ve ngot nge mo ni le ti in a in tamtama ma a rui talutuk midang zong aya tam a in to rui chetakanita rui hle ma se a thil ton zo chia chu thei ngil tir lo a thin rim na are theilowa a thian pa kal sanin floor chung zok second floor a chona han chawa balcony oma a noi lampo a mu thei veka balcony a ding chuan azuk auta tum a hriat pon om lo Hollywood lammi te hlir omna chuan an ti lai to veka ama ngai thaturina tita an vai chuan an topa ama an en ta vek mai an en chawa norm chuan a thin rim na chu eng tin mo soi chuak ta a rui awangin a thu soi poin om zia nei lu tuk lova alaka thil fair lo takati ani dan te soya an vai chuan an ena enge zia an ti mundang an en theilo a thu soi a soi zauta muang changin a chuka party om ho po pa ngai takin an om ve to a an ngaihthlak zo sak veka norm po aron chuka ading chu norm chuan a hnung adara ron khoi tu hria a hoya a hriat ngai ani lo chupa chuan lemchan lam hi ingai tua to ngai em aron tia ron betupa hi Hollywood producer lo ni in LA play show buat sai alo tum me ka lo ni a norma an en khan noksak ve tak dang lam tak ani na kha adu riawa ahnua rui chunga thin rim taka a aw vela party mi zong ngai event hlo tir tura a om thei kha ama ngai thachar char tura asiam thei kha mi hip na engemot tak nei apian puyani ti ashathiam ngal maya he producer hian lemchang turin na pek adu thu ashilta normala lemchan lam langai tu achin mia lawani a ma se na po nei lawani meka asom na chu pomta a khuna thlen chuan a chang hne so ema lemchan tum ngai lo a rui lai producer in halo mu fu mai ma ni se chang thiam takani alem velawa atit topa lemchang run ang pano om velo Hollywood producer le casting director dang mit alata zela atopa chuan TV show hit lutuka The Walking Dead apui pa ber aron ni theya Norman Mingpum chu Norman Rida sani kumsang khajakwa somsari pathum thlasik lai tlai lamani a kumsom ni pathum mi nu tebi hian afapa hmelhriat mi le afanugum ni mi te chu amut tira an chen hi in pa ngai ni lawa trailer an tiang chi ni a in siam chop factory vela an siam chop ada na tura an wada mai thin ang kha ni a an omna hi New England a kholian lo te ani a afati an muthil nu chuan tebi chuan sana a ena an pa high school zirtir tu po aron ho a hun hle to ti a sha engwanga tlai em nge ni le ti na ngai tu a ma se biak na tur
an school vakol na tur po in landline phone an nei lo landline phone leinan poisa an nei lo an eve tok ani ber an pa nen hian thuziak tu professional writer ni an chak dul hle a ma se kumrei vak lo liam ta tangkhan America a hi chuan thuziak manga handin chhuwa hi chu thil thei lo tluka an ngaya thon thu eng mu chu an release ve thawa ma se an be dong ri a an pani hian nadang thuk ri in an nu jok te bi hi chhuna a fa te omina oma tlai lama chuan dan ken do na cha thok ve thunga an pai ro hi chu zirtir tu ni chungin landrometa a thok ve bok an pani a na pathum po hi an kham khop lo lek thin Debbie an nu zok hian engtika emu chuan professional writer an lani thei nge in ringa la be sei renga a eizon nan berala man a be seya a pasal po in hetiang chia hi aswang tua thinna ni a ma se a be sei na ero asang to lo thung thil thei lo tluka anga ya ni ber Debbie in an fate an timu zo chu an pa na thona awa ena a typewriter bula chuan a lekha hlom chiat engi mo za ta lo nuaya beer in na bom le eitur kor te po lo khoma magazine te hne na an lekha bu publish tura an ngena an hnul na lekha te po lo boka available lo boma chuan lekha hlom khoma lo khat vek to a Debbie chuan an ti fel do na bul lo boma lekha hlom in pai pakha chuan en china an pa ina a type a pai le alo ni a in hlom khor vek to chu an pot par le a an chiar chu a en reng engemaw tak omina hria a thu a chiar chu a hip tariau maya an pa zi ani ti a hria ma se an pa hian engkim a zia to phot chu a hril zel ania a chiar ve zela ma se hei hi chu ala chiar mi alo ala mumia alo adanga en le zela an pa ina zia adu le lo a pai chu lo ni in tebi ro chuan a tha atilut tuk chu oi theilo an pa hian tinge alaka thup le chuan tinge a thatte reng nen a pai le ti rengot chuan a rilwa lo a an pa aron hota lekha chu alo en tir ngal wata enge ni a alo tia an pa chuan a en chu azam lek kaziak tana kaziak zela ma se subject kha kaman tok lo ka she tok lovin ka insia zo turin talent ka nei tha tok lo ziak zo thei po ni ila a thalo shim tu ma publish du tur ang chi ni in ka shelo nangma en tir che po aza thlak ka tia ka pai tamai ani kha atia tebi chuan ni lo a thalu tu ka lo ti ngal an pai ro hi chuan thuzia ban san alo tum der to engemo tak achung ko tan ti adua na tha na yadu le khazia ero chuan na beidong to tebi ero chuan le kha chule kangin ka lawm hei hian hei nge hian min chandon ka shia he subject a hian thiam tok lo she tok lo intima la keiman ka shia ka puidon jelom kan pani in novel pa ngai tak kan zia kang atita ti chuan an nu pa chuan an beita a thla engemo sa tan nu pa an be nu chuan an zauta kumsang khat zakwa somsari pali nipui in chandon lai vel chuan publisher sang te an be chanta a engtin ngen lo ngai don an shelo ma sele an oi theilo an novel an thon zinga publisher lian ber pol pakhat chuan an lekha bu chu an print mai baka advance a poisa tam takan pek tur thuan shilta heta poisa an pek hitun lai poisa ni se dollar million ni le achan ve vel hu ani book deal lian thatakani tebi te nu pa chu an limin an lom tak cheta an lekha bu po publish ni in an poisa hlo mang chuan an trailer an chua san theita a in le landline telephone te po an nei thei ve pha ta ma se he hi an bul tran na chawani tebi in kha lekha hlom khor veka ena a chiar china an pa novel zia pui tura ati lui wang khan an pa po atui chhauzela khovela writer ro pui berte jingami aron ni chauta khale khabu hlom tebi in a chiar kha horror novel lar em mai dai to lo tur Carrie ti hi ani a tebi pasal hi tu dang ni lovin Stephen King ani